when I hear in karin boss say na de ure chu cross chung chang cross punun hi ngei cross ni tin hian ngei kan putur chu ti ka soyang ka ti lain Pathian Beisei dan ti aron hlut thung me kan ma mo tur ania nge zawng chuan in ka lo in en le mol me ai min lo thia mula rei tak po ka ding thei lo mai theia ka rinain min lo ei chaw de uleka ni lenga voice panga vel tlan chun kan ding thei trok hi lo ni ne ya zawng chuan in ni ngai dam te kan di la ni chu ke ma chak lo wang thila ni ya rom bung riat chu main thutlem han nei ka du chu hei kan u nau te si muya ral tlan te kan zu kala thathum ka dom na nian tia in somnga le pathum lai men lo sa a khoya jong men tran puina kan dong ngai lo an tia si muya khwanin kem true one le true lo oma one so ka chun kum thum kal ta khan an lo om to a to na kem true mi khu chu tu vak mai na an thiet po lo te nia school ten lo dina an mani poisa in ei le in hi kan har sakhop me an tia chu Johsua ministry angin zuk tran pui turin rawh man na gan siam chan dona in lo tel ve do ni chuanin nei zat te kho bung bel te pon nei lova I medical lam pang chu ting ena lo kan tuitlan athiang him lo tu ka kan kwat thalo kan pumana kan khwa sikreng an de chung ta chu tran pui na tur kha tam me ya kan ril ru ka chon counseling zuk pe la kan ti khania counseling pek main an taksa ta kan mo zuk pek phot te lo ngai daw na chung chu kan ril ru chuan kan rong bol ho na tur ni ti kha kan soilok ani chu chung tur chuan mai lai la I ti ang kan tia ni ole pathian thu kan chia range rom bung ria chang sum ni le palina mi ni nga ni ruk ni li ni nga hi kan chia range Beisei nei ni chandamin kan om ni mu thei ring Beisei ni Beisei nan love mi na mu reng chu engting e Beisei theyang kan mu lo chu kan Beisei ro chuan kan ngak fan thin ani lai thu chu sei ka du a Pathian Beisei dan dik ti kan sei zirdona hey kan vela thil theng me kheni la amangan thak ani a boy thak zia chu he kan una Myanmar te Indona vain lo tlan chawaki Manipur boy na kan ria enge theng le tur kan hrelo dan e chu hei hian lali su krista local le na chungchang hi ati nai hle in ka ria ram sang sanga Indo omang nam sang le nam sang Indo wang an ti hei communal feeling nationalism feeling kan ti te mun tina na sa chu chuanin mani nam biladin chuadu na hiani na sa takin Indo na hi ti chuak hi ni ringot mai zela ani na dik taka chun Manipur po communal feeling thilen tan chu racism thilen ti ti chuan heng thili kan la tur zel do na chuwang chuan keini ho hian Hrahsel na kara hian engting e Pathian kan Beisei ang ti apoi mo ta ni chu when ye hian hei mi harsa chan puin kan kal thina anxiety nei te depression nei te hei kar tin hian mi pali tanga panga hi chan chuat na kan thoka severe anxiety te depression te kan lo boy pui thina ni chung mi ho te singa thil theng tir chu Pathian Beisei dan hin thiam lo ni chu hei tin ka mu chu choi ni rong bol tu sang hi kan lo kom to chen ka chu pastor te nia chen ka chu upa te revival speaker te le hey speaker ministry sang a speaker te kan counseling center a son lo kom chang hi kan nei thin ni tin counseling training te kan petrina Pathian thu chu nung de wa sei the ma se Hrahsel na an to ka Pathian Beisei dan shelo an Hrahsel nei na an ne zo vek mishing hi ka tong thina ni chu ka leina thine me ya fiam thuing ka thina YouTube pati in outing thei te reng Hrahsel na lo ma an le der nei thina chuwang tak chuan ka hriat thiam chu Pathian Beisei dan hi mizo te hi kanin zirtir lo ni Lalpa'n tha kan tia nia a tha
kan lom lai na tha ma se min kan survey Hrahsel na to ban to ka khong e Pathian le ti hi kan ril ro hin om thin chu ni chu zawng chuan Pathian Beisei dan hi apoi mo ta ni chu kan chung kwa kan du lo zawng thil a thlen hin ting e Pathian kan Beisei kan nuna kan Beisei lo Hrahsel na lo kom hian eng ting e Pathian chu kan Beisei hi poi mo ta ni chu zawng i Pathian Beisei dan hi dik lo chuan Pathian a hi ni bei dong do na ni ei tu na hian ethis boy pui zo zo chang hi kan nei a chu dan boy na chu ni kan ethis boy pui ho chu enga molaya Pathian rong bolna local ve to thi ma se an Beisei dan anga Pathian theng a tholo wanga Pathian om lo ti ta ten ta Mizoram in kan nga viau ta mai ni chu zawng chuan om je chu Pathian Beisei dan khan thiam lo tin ani ko nau te in shiat ngai chu hei ni Pathian Beisei ti hian thil tha zawng hi inuna thleng truk truk ang tina ni lova thil thalo le tra hi ain cho pol nuk thina kan na hian ani tak ka chuan thil Hrahsel na lo thlenga Pathian Beisei dan hi in zirti ngai ta ni chu thil lom ma thleng chowa Pathian na kan nga ngai nga chuan Hrahsel na mun a hin kan buai don ani zawng chuan Pathian Beisei dan dik khi kan theta ngai ta chu chuan Beisei na ti hi Greek tong chuan elpis ti tong ka ma manga chumi chu om zia chu lawmthu ka Beisei hei om zia chu chumi na ko tum tak chu thil thleng ngei tur ti hriat chian sa chumi a Beisei na nga chu tinani chu wow thil thleng ngei tur ti chiang sa a Beisei na nga tia kok ta ni chu elpis ti chuanin ti chuan ti hian soi tai la fe zo nan Beisei na ti Bible na soi hian om zia chu Pathian in ati ngei tura Pathian Beisei na chu kok ni chu kan thati mem ti chuan Pathian hian ati ngei don ani ti chia ti ati ngei don ani ti hriat chian na ne na Pathian na rin na nga ti tai la chu Beisei na chun chu chu elpis ti chuanin a ko tum chu ni chu chon Pathian chuan a thul don lo thil ti tu ra hi ama kan Beisei na hian min ti fel don lo fa in ya I fa in chocolate I hon a Beisei ya ogron hon anga ti chon lom taka anun chocolate min hon don tia I chungah zong a Beisei na nga ang nge tura siata wanga Pathian na Beisei na chu Bible in chu Beisei na asoi chun tan chu hei thil chiang lo uncertainty kan ti thil chiang lo wa Pathian na Beisei na nilavin a chiang ngei ti hriat na Beisei na chun chu ti chun chu eng ting nge kan Pathian Beisei na chu eng ting nge lo omang ti hi ama satan in hriat ma satur chun chu Pathian ni Beisei don chuan enge hriat tur poi mo ma sakin hei chan dam na la nei lem lo ni zo hi chu kan thaviu zen me vai tam tak piang thar to Pathian Beisei lei thelo de kan nei ka ton thin chui ni puma hei le chen hi ka tong trai to Pathian hian ka tong trai la chang lo re la ti de ka tong thin ni chu ti chuan a om zia chu kan Pathian Beisei da na hi atile ti lo inkar a kan Beisei chu na thleng thelo tan chu ti chuan Pathian Beisei na da dik ti kan soya ama sa om tur chu engwai nge Pathian kan Beisei than engwai nge Pathian hi ka Beisei na chan tur kha ka hriat angai tan chu engwai nge Beisei ang I Beisei na chan tur chu Johana le ka thon bungli chang ko han thian zik ta chang so ma hian chang ko na tring kan sir nge hemia hian Pathian mangai na kan chunga lo lang ta ama wanga kan nun theina turin Pathian afapa nei chun khovela ron tira hian chang somna hemia hian mangai na om keimanin Pathian kan mangai katilova amain min mangaya kan sual de tupa choi na turin afapa ron tira ni ti aron tir kan ti zo kan ye atin chu om zia chu Pathian kan Beisei na tur chan chu
ama kan hriat ma po min mangai to wangin ama i hriat fia ma po mangai tu chei neya ilo piang don ti hretu hian ilo piang a thil soli ti don a chan dam ngai ni don ti hretu hian kumsang ni kal ta khani ta na thia anei zawng apek thei hluber chuan nun hi pe chea chuti khopa mangai tu chuan nang hi en san lo chea akal san don lo che ni ti hriat na inei lo chuan Pathian ni Beisei ni omziom don lo bani chuwang ina poimo masaber tur chu Pathian hian ke hi min at sela min mangai ni ti hi mi hring thinlung a tlak lo chun lalpa Beisei na hin Hrahsel na nei thin chuwang ina poimo ber chu lalpa hian nang hi at sil che a be i Beisei ma po hian nang ma hi hrichiang che a chuwangin i Beisei anga thok tur hian a mangai na chahi Calvary tlang a khan puan chhuani to a chuwang chuan chu mangai na chu mi in Pathian min mangai je kan hriat hian Pathian kan Beisei na hi lo dik thin ta na chu Pathian mangai na kan kha hian Pathian Beisei na diga kan lo lut thei chawa ani lo chuan a boi thak ta na chu mo chuan ti hian soi tiang Pathian Beisei na diga kan kha don chuan Pathian mangai na in min ne hi ngai thina keinin kan mangai masa ka tilawa anin min mangai masaki ka wangin ti wangin ti chuan keinin lalpa ka mangai che kan ti ma de hian ani chu na engkim hlanin kan ta na lo tur to a chu mangai na chu kan thinlunga Thlarau Thianghlim min ron lei batrina chu tiang a chu mangai na tanga ama kan Beisei chun kan Beisei thon ngai lo bani ti chu nakal kong a principle om a hi kan zom dik ngai ta chu nang hian lalpa mangai na hi hriam ti ka zo du chen chu Pathian mangai na hi engtia thu kin nge hriat i Hrahsel lai po ha pui tu che ni ti hi nang ma mangai thon lo tu che hi omani ti hriat na hi i thinlung a hen om tem ti ka zo du che ni ani lo chuan Pathian i Beisei na hi akal dik thei don lo ni chu chuwang chuan ka ti hrin lalpa ka be tu thleng hian ka tong trai chan nei ka mu thina ka mu chan chei ni ka dil hi a chang don ti ka hriat thin wang ani ka dil ma po in min chang tur hian in ready ti ka hriat chan chu min mangai ti ka hriat wang ani min mangai ti ka hriat chan chu cross a katan anun zawng apek phal ti a thu ngeya ka mu wang le Thlarau Thianghlim in puan na wangin Pathian hi ka chungah hian a fail don lo ti ka chiang am ta ni chu chuwang chuan Beisei na Bible na sei chu Lalpa'n a mangai cheu wangin i Beisei ang hian a ti ngei don ani ti hi Pathian Beisei dan to chu ni kan thetiam mem ti chuan a poimo ma saber chu i thinlung a hian Krista mangai na hi leibuk a ngai ta ni chu Rom bunga chang som a khan Thlarau Thianghlim chuan Krista mangai na chu kan thinlung a lei ni ti kha poimo ta ni chu ke hian Pathian hi ka mangai ma sa thei lo ka mu lo wangin mo mel tha ka di deuh te ka bula chet ka thang te ka ngai na zawng chu ka mangai thei ma se ka mu lo Pathian a hi ama in puan lo chun ka mangai thei lo chu chu ni na dik tak ani ama in puan lo chun ka mangai thei lo chan chu ka mu lo hi ka mangai thei lo ni i hriat ngai lo le i hmu ngai lo hi i mangai ngot thei lo chu chu mi hringa om dan ani i hriat ngai lo le i hmu ngai lo hi i mangai ngot thei lo a poimo zo ka chu Pathian ro pui chu a fa pakal tlang in puanga a mangai na zawng chu Calvary tlang a khana so ki a chu in puan na neitu piang chuan Pathian hriat na dikan lo nei a ti chuan Pathian mangai na chu kan thinlunga leibu ka om hian ama hriat na kan lei thin ko nau tu i hriat masak ngai chei ni lalpa i Beisei don chuan Pathian i mangai ngai Pathian mangai na i thinlunga hian a om ngai da ni chu chu mi tel lo chuan Beisei na hi Beisei na ni thon ani mo mi rin om lo Beisei ang chau in thil hi kal thin ni chu aron tiang a dung ti le chong lo ke mai ti la thamai mi tam tak fail na chan chu Pathian hian mangai lova ma se Pathian tan chuan hun ka pen ti an tong trai char chara an thok char boka lalpa mangai na hian kan tui zo phat hi ngai ni ti ka hril bu choi ni a poimo ber chu Krista mangai na in kan thinlunga tho photangai when a hin thinlunga Pathian mangai na hi thok to en
Cho đi ang tur chun Pathian mangai chui ni ti hin threto em hei ka mut don ding chu ka that se ko pa kan mut pa lalpa hai ifapa aron mule top nei when ni hian ka trong trai chang don ti ka sia thamuang takin ka chol don ti ka sia te ka ti thina ni hei anom chu kan havio po hian mangai na hian min ti thok thar thina chu apoi mo da chu hin he hun nu hen poi mo ka ti chu Krista mangai na in thua mini lo chuan kan ma Hrahsel thleng tu ra hin idol zo lo fa ka ti thina ni kan unau tam ta khamar trin nan thi to Krista mangai na wang nan nu nan pha pa ni ISIS hoten Christian ten ti du da hi i hre to em an beirap tha ka sin ka hlum hian du mai lo an ti dan sai ni an fanei chun an fapa ten fanu te kha ISIS palien pui fit ruk chung lampang hian an hmuh lai nan pong swala an lu an tan saka an fat an bang an tar an kal san thring fapa pakhat ka nei ve a chu tiang chon min ti se an na ka ngai to zong po hian an na don lut tuka ka thidang thei ni kei min ka phlum chu ni se ol zate nia chu tiang chon Christian te khan ti du dan ni male an sa sin nu le pa chu thin an fa te lu zo na an trap tlok ma se chung ho ina worship an nei kha UK kan om lai khan mi pakhat missionary anga Red Cross anga kal khan arukin aning khom na alo rikota chuta an Pathian fakla sak chuanin ka tuk khiti aron play phei chumo kan fai kan trapani rawh puil to ka chutia ang an fa te an tha sak nu le pa ho khan zing dar tia in khom nan na ya an hla sak tin shedu em God is so good truly tin sa na Pathian mangai na hian an nu na tuirala thi na kara po isuan fakte ni chumo le rawh pui hi ka tilo tu ka ni kanun hi khoi na salut tu ka ke hi ni la ka ding zo ve lali suata na tuar hi mangai nei nei lo chei thei lo wang chu ni poi mo chu ni amai min mangai ma sakawangin kan mangai ni ti hi tak chun lon tak chu mangai na masa Krista mangai na kan thinlung a lei buak chuan ama Beisei na diga min roi thin ani chu venia hian mo ka ti thin kan tur na hi nep ka ti thin kan unau te tur na chan sin ti ka ngai thla thin mo ka thil do chu tun lai kho vel hian mo Pathian malsawm na chau hi kan soi thin na Pathian that na malsawm nei kan soi thin na rawh pui ni Pathian hi chu kan ta na tha ni kan Beisei bokang ma se kan chungah hian thil tha zawng hi a thleng kher lova chumi kara po a hmangai na chuai ngai lo chumin tem tira du fo thin ka thil du chu enga tinge thil zawng a hian thil tha vek hi kan ton kher lo he zo nei min zo thin ni itlang wal pakhat e lo kala apa chu rong bol tu thade mai hi ni afa pa kha e thi sa om thlat me kaning koma kaning nial ngar boka heng khom boka so na to pa chun hian min zo ta ni pumaeng Pathian la ka thin ri meni te enga tinge de enga ti nang bangi min siam velo ten ka ngoi wanga kanao ka torang hi tor chok zo wang Vine hemi nun neitu hian imading tur hian eng Hrahsel nge kapal tlang shem severe depression le anxiety wangin kumsom chuang kanat na hi inave pengem tin Hrahsel na tam tak ka soilo hi katuar sin ti chon tu na kan nun hi ka nei nia ituar thengem ka soi du chei ni tiang anun hi voinia hian tia kan hlo chuni lova aman gan pesin tuan kara po Pathian faktur hian aman gan pesin chu tak chuni Pathian gan mangai wangin engkim kan huam theisin a chan chumin mangai masaka wangin chu mangai na chu kal tlang ngai thin ta ni chu
chu mai ko unau tu chu mangai na chu in chunga thlen lo chuan Pathian ni Beisei hi kal dik don lo ni chu I Pathian Beisei dan hi dingai na wang tur chan dam chui ni hau lo I tur na lakata chan dam chui ni don ani ma se ma tur nei that deuh na chu ama Beisei lo thei lo hian min siam tu ni wangin kan nan na thren khat hi lak me poi ti lak me hi Pathian hian alo du reng lo lom le tir go po la ngei po kha mi ta wang khan Hrahsel na to ka khua po mu fi thei lo wa chu di trung chuan Lalpa'n mangai nei se bang chuang lo ni chu le eng kim a that fek chuan kan thei hil thina le ma dik lo om hin Lalpa kan Beisei nei sang thina ni chu ring tu chu mo kan nghe nè tham mua kan om le lu tung chuan ma kan thei hil thina chu wang chuan Hrahsel nei kan pal tlang ngai thin I mangai na fian an Hrahsel nei pal tlang ngai thin ni chu kan unau ten khian pal tlang don me kan I trong trai piang o Lalpa'n mangai ne nan thinlung rawh se chu poi moni China Christian te khian ti du da na nuai om hi nuam an ti zo ka poi an ti lawa an zanlen chuan I suan phat san thin zo ka ni Hrahsel na hian Lalpa an nai tira an Beisei Lalpa mangai nan lut thuk zok sin male ke ni chu buai na hi kan pe lo te ro tlan chiat san zel kan tua in chunga buai tlan chiat san kan tua kan na tho na buai kal san zel kan tua arsi chu khwathim piang in a eng fia thina athim cha pau le a eng alang chiang thina ngin ring tu varpar arsi anga eng turamin ti tu hian thim nuai ni eng turamin ti ni chumai hei kan soi ma sadu chu kalalpa mangai nei I thinlunga leibok ani lo chuan Hrahsel nei tlan chiat sana mang an nei tlan chiat sana I tuar thei lawang ko unau tu chu he hun nu ngai ka soi du chu hei hi ni Lalpa I Beisei na aw ma in I Pathian mangai nei eng tia thu nge ti hin chek photong che Pathian in a mangai chei eng tia thu gin ngei dai to ti ka ril du che ka zot du che ni chu ka zot du che Johsua ni tu sei cái này kan luna na adama kan pumpui thalo chuak le thu ka thiang tu kan then khat kan dil me ka dama then khat la Hrahsel na ma chon ngei ngai te lo om le om zia chumo ka hriat thiam sai ni enga tinge ring tu ni hi boy ni hian min kal san lo le ti ka zo na Pathian chan na ka do chai ni eng mai ti thei lo ke ma lo chuan ti hi kan zir chuat thein tu hian Hrahsel na chunga len hi Pathian in min lo zir tir thin ani chuwang chuan chung chu ring tu da thiam angai thin ta ni chu ta ma saber chu I Pathian hi na mangai chen ad pui che ni du che ni ti hi thinlung a hen lei bom che chu thlen phot lo chuan I Pathian Beisei na dik don lo ni adole chen eng vai nge Pathian chu Beisei I tan thil tha chaw du wangin a Beisei ang che thil tha chaw ti hian mo sum ringot ni long a chang chon Hrahsel lo na poi a that phian na chane amania kluan lo ne dei that phian na chana om thin ani thil tha chaw ti hian mo sum tam tak ming that na te ho sak na te ringot ti rilwa da su thil tha ti hian kan that pui tur chaw ni soi ni I that pui tu ra hian I ngai da na thalo po tel thei nia chu Pathian kal kong ani thin ani ama chan chin kalau zira ma karin na hian hei hi ka mutel thin ani kum som pali ka ni heni no hlum ko tum to anxiety ka nei ka hriat chua chu tu na tu nuwa hian kum komi ka ni han anxiety ka lo nei to ti ka chu ka ni chu ka dam fel meu chu mo reilu tu ka ni a thui theng berin tu ma counseling tel loving kan dam ani ha thak ta ka ni ka tuar reilu tu ka ni ma sai ka lom lo chu hei ni kanat zong awangin mi dang pui theng ka lo chuak thei ta ni chu Pathian fakin om lo se mi Hrahsel na thiam thei turin ka Pathian khan ka konga kha da theta lom le a chan chu mi dang mangai na ka lo kha theina turin
kan nun kham mangai na sor tu lo nga ya chu mangai na ka zo na kong chu Hrahsel takin ka zo a ka lalpa ka pu fiat china chuan mi tam tak pui then Pathian in min siam ta ni chu chuwang in nu na Hrahsel na mek hi Lalpa'n ita na thaber atia khana lo tel chuang với nè hiền lom takin ni pomang miang chung gong ta chu om thin an di kan soi nu chu le chu ka ri lo de win thua kalta ti chuan anh tinge kan Beisei kan Pathian chu i Beisei na tur chan chu ita na thaber adu ni anh tinge Jeremia bung som ni pakwa han kan mu kha chang ko na khan kan sir ang Chang som ni pakata haya lelin thar kalong keng lova nang ni lama karil ruput zia chu ka sia in hunung to pa chuan Beisei na petur chawin thil thalo ni lovin thil tha ka ngai to se itan hian thil tha ngai to tu hian i Beisei hi ti thon lovang eng wangin thil tha chau du sak cheni ase ka sai to khan thil tha chau a hian Alanda na thalo de poi tel thin ni ti ka sei ka Alanda na thiang na lo de poi lo tel thin na ma se chung ho chu aro pui thin ani e rang ka chak zawngtu te hian an zon hian rang ka chak om na hi chu mo thil bol lo hey ngani tui pui vela zawngtu te pei chon a trop lai ber hin zu khai chu ka adum hey rang ka chak om na big chu alei po adum deuh bi kan tia chu ho du chun zuk khai chuaka chu ta rang ka chak chun la chuak thin ni chu chu tiang bo chuan thil drop deuh kara hian Lalpa'n rang ka chak nang ma hian da du a chu kan buai na lai tak te hin thina i Pathian Beisei na chan tur chei ni inun i chung kwa Hrahsel na ma piang a hian Lalpa hi Beisei ta che Lalpa that na mutur hian nang hin Beisei ngai ta ni chu Lalpa nang hian i thogang ti ka ring ani ti nga mangai ni chu i fa te du thu sam lovin ano mang i Beisei lawin drugs ten lo tiang zu theng na sal tu ngani ma se i Pathian Beisei nei diga ngai ni chu Pathian nang ma ngai tu hian i tong tra hi chang ani voi tam tak i tong kain korek i tu ma mo i thei to lo hi i vuak sim thei lo ti ngai nei sian lo hi pal pan ti dan sia i Beisei dan tu chu Lalpa nang ma ba ka hian Beisei dan tur ka nei lovani eng tingai thong ti chu ka shelo i kuta ka kol tirani nangin anun hi veng hi manga nang ma sheturini puyang a thinlung chunga hian Lalpa hriat na om thei turin Thlarau Thianghlim nang chawin thui sei thei ni ti hi i Beisei na ni ro se Lalpa chu na khoi thei sin ke ni chu ti tur kan shenem lu tu ka ti dan turi kan ngai to chua ka kan plana Pathian Beisei ti lo jong kan thok me ma tho tho tur chu ni ral hian kan ti that thei to lo hi ti dan tur thar kan ngai to chu ka a thei le tur kan nga ya kan thok chia ma kan ti be dong tu mo ti me tur hi ne ei kan tong thin ani ma se ka shil du chu hei hi ni i Beisei nei ati thon lo na tur chan chu a mangai che zawngte adon le chuanin itan thil thaber adu sak che wang hin i Beisei na hi ti thon lawang eng ti lai mai ni Beisei nei ti thon lawang ma se eng ti khuna nge chu chana chu local don ti chu mo kan shelo Pathian na sia kan shelo re nai eng ti nge ka dam don ti ka shelo vai khat chu hostel ganom line santen nain kana ka santen na kha alo na khop me thi rin ka ya thau nen hostel gom pui kha zong kha hey Christmas holo khan ka om tlanga Manipur kan thian pa pakhat ne kan om du na ni khan chinaya ka kal do na tia aril ru tha ka min kal san ta nei si keima sin hostel a khan ka omani a kalat tu ka tang khan thi hlirin ka ya bathroom hi ka vak kheng pe sha ka va thuni leng thaka chanju minute som panga dana hen ka mong hen thi pu top men so
phone mang tur pekin ka kal chuak pe lo ni STD hun lai kha ne angai na om lo ni zana hin ka chal du hi kat khuma hen ka va bok thapa karil ro om ber chu ka ruangan mungem le tin kan kan ka chung ni hin ka ruangan mungem le tin kan ka trong trai lalpa min ti damang che ka ti chu bao chu ka soi thei lo zana gan har jon zinga ka mut bo ti hang ka lo e ka hin moi ne thi ne a su bo ka su pe lo ni le ngin bathroom ma ka chunga cho po ka ei pe lo bathroom ma tui kha ka in ti kha kha cho ni mai lalpa min ti dam don lo mi ti ka trong trai na ni ti ka trong trai piang khang ka enem ting kha ni me chan ka tha ti kha chu ka mo e ma changin ka chu ka thau si len chunga de ka thua ka taksa de ka muvel ni chu ti kha he ka ngai tu na ber chu ka thi don ni ti zo hi ni me ka ruang hi at se to nga min hmu chon ka chung ten hmu tla om to si lawa lalpa ka thi chon ka ruang him pialin ka chung ten hmu se ti ka trong trai ne ten chu ni tan ti ngai na khre to lo ni chu zana nga mang lu tu kha mu chungin chau tok me hen a trong po ka trong ri pe to lo lalpa ka dai me mo ka thi mo ka mangai chen ti chau hi ka sai tang ka lo mu hi la zingar kan thau chu ka lo e to reng reng lo me ka har tapian me han ka in sef senga ka in han chon du lama ka chu ka in supei ta ka e ka mong kha phui ta der me chuan ti khan atu ga chuan in ka mut bu de ka suwa ka in bol fa ya han thi cho te ka ei pe ta chu thi tu in ngai kha chu te ka sai chu hei hi ni Pathian ne na ka in kol tir hin ani na shet hin ani ka do thu sam ai thai min siam min shwai thina ke chon ka dam na ka duwa ma se ni chon ka dam se min lo ti em adu zok chu ka mangai thu kha ni ka lalpa hian shiat do chu ama ka mangai thu hi lo ni ti khre thiam ta chu tu zu ka dam na ha lo ni der me o lalpa ka mangai che ni shom ma se chu chuan dam na lo then thrin ni chu cho anh các Pathian Beisei đã cho các Pathian mangai na cho lâu chuộc trên này chứ câu nào tiêu chu Pathian mangai này cho chungah hiền rawh rawh se lalpa các mangai che ni thì thar lại thấy nghe đám lâu mấy là các mangai che ni các trong trai cha này lâu theng ri lâu mà se các mangai che ni cho vangin các deal này isia ni min mangai vangin mangai go omani thì thấy nghe cho nên gan Pathian Beisei đam đâu chứ anh à tiếng nghe gan tiếng chuan, có sự anh khá thèn nghe đâu nó vang anh gan Beisei gan ral hi đủ chuyện à, ral hi har khop mấy mà, tiếng ông nói rằng ral thầy lo à, ral nó chắp bẹt su Pathian có tên đã hi nia, lalpa cái thầy lo năng ini thầy này, cái mangai che này, hết thì không bao mình mangai tu hiền mình ngai tu thì cái gì này. Ka fa te ka in chung hi ngai to ti ka sia ni chu wang chuan i ku ta ka in kol tir ni ti hi ral na lo tha khop ni ral tum zon kan tak run mai ze kan ral na chu ka mu fe dan so Krista mangai nei min ei ral hi lo na chen ti chuan mi hring a lo ral thina ma ni in khoi na om lo fa Pathian mangai nei kan ral Krista choi moi na om thing inu na isua choi moi om don chuan Krista mangai na hin ralang che ti chuan Krista Beisei na di kai lo luta so mai go unau te wa han sei zel po cha ma lo thiam lo sei khan kan engem monin mi lo tham deu wang kan tu sei kan ti dop don ta nga lalpa that na motor hin local ve theng i Beisei zawng hi thleng lo ma se Krista chu itana tha ti hi she theng i Beisei na hi Lalpa'n ti hlot lina du ti hi she ma se chumini wang chuan eng kim hi a thakher lo theya ma se lalpa mangai na chun kan ta na thatu thlir lo ni chin ani chuan hei la han thlan ka duwa mo radio ma se la ngak sam ro a lo thlen ngei do wang a thu ko thado lo ka hat lai chi ka ri ro lo ma lalpa ngani
lalpa chuan chol la ki kha chawang in toy ten trong trai hun kan manga in chungah te I Hrahsel na hian Pathian hi Beisei ang che Lalpa'n na thok do na ni tik hril do chu Pathian ma kun in trong trai ngo hallelujah lalpa in ming fakin om ro se kan Beisei thon don lo che vain lawmthu kan hlan che nang in min mangai ma saka wangin lawmthu kan hlan che ni ke ni chak lo hi nang I chak na in ngatin kan lo kal ni I chak na rin chanin kan lo kal nang man kan hun na yang che I mangai na chuai ngai lo chu kan thinlung chung hen lei boleng che ka unaw ti hian nang ma shin na fam ki man nei the turin mal garon so mani vainia hian nang in ti chakang che I rawh pui ni chui tarlan don vain lawmthu kan hlan che ni chaw chunga local te chu chak na peng che Hrahsel na nei ti ne na chuan I thok don ani ti chiat tir liang che I rawh pui na chumin hmuh tir don vain lawmthu kan hlan che ni thunei na te choi mo na te rawh pui na zawng changang che min Hrahsel don vain kan lawm lali suam min kan di le Lalpa'n malsawm se ro se